Mizo hi kan inring ngam em? Mizo hian Mizo hi kan ring ngam em? Mizo a ni tlat a rinawm ang kan ti nge Mizo ve tho a nia rin dan tawk ka nei kan ti ta zawk le. Kan officer te hian kan minister te hi inring ngam em? Hmachhuan tlak a inngai nge tih mualpho tumtu che u ah inngai ta zawk le. Kan CM hian sorkar hnathawk te hi i ring ngam em? Hum an tum che nge bum an tum che? Mipui hian kan ministry hi kan ring ngam em? Min hruai nge kan hnuk zawk? Politician te hian mipui hi min ring ngam em? Suma lei theih leh vote hralh chingah min ngai em? Inringhlel hnam than a thu thin an ti a, mahni ram leh hnam kan inrin tawk dan ang zelin hma kan sawn dawn ni awm tak a ni. Chuvangin tun hi inrinhlelhna thu kan ngaihtuah ho a tul hun lai tak chu a ni a, chu thu chu kan sawi dawn a ni. Chutih rualin tute emaw khak tumin he thupui hi kan thlang lova, he natna vei ve tho ka nih avang leh kan inenfiah fo na tur a nih vek avang zawkin he thupui hi kan thlang a ni. Rin ngam leh rinhlelh chu kan nei vek mai, chhungkua te, eizawnna hmunah te, kohhran leh politics leh a ram rorelna ah te pawh ka hlauhthawn lawk ang chiah tih chang a awm a, ka rin i lo ang lo ngei mai tih chang te pawh kan nei ti rawh u. Mihring zia a ni. Midang rin ngam lohna hi mahni inrin ngam lohna atanga intan a ni fo va, rin tlakah an ngai che a, nangman rin tlakah i inngai lo tlat thei a ni. Mahse hei hi Mizovin a keini te ve mai mai zawng eng kan ni love kan tih satliah ang hawihhawmna thil hi a ni miah lo. Mahni nihna lai ril ringhlel chunga inpuang ngam tawh si lova inthup mawi tumna leh mahni nih loh tawpna anga inlantir tumna chungchang mahni inrinhlelhna chungchang a ni kan sawi hi. Ralmuan lai chuan mahni kan inring ngam lo tih a lang lem lo. Ralmuan laia uang ngam deuh hi tawng a tul hunah kan ngawi fo a ni. Ramri sawi fel thei tura kan ngaih te leh kuhva buai ching fel thei tura kan hmachhuan te ngei pawh tawng hunah an ngawi a, kan aiawh a tul hunah an pil daih thei. An fin kan chelh loh vang a ni thei a, anmahni an inrin ngam bik loh vang pawh a ni ve thei tho a nia. Mahni inringhlel mi chuan ze nghet a nei lo fo. Hei bak chu ka tawlh tawh lovang tih te, ka dam chhan hi tih hlawhtlin ka tum tlat tih ang chi principle an nei vak lo. Principle nei lo mi politician chuan policy mumal a nei ngai lo. A lo rei a, a inrinhlelhna kawr a chhah tial tial a, a chak lohna chu a chakna emaw a ti tawh a, tum mumal neih loh chu a tum a ni tawh zawk thin a ni. Chutiang mi chu duhamna hmanga thlem an sam bik a, thlem theih turin an inhawng fo zawk bawk a ni. Mahni ber kan inrinhlelh miau chuan rinhlelhna mitin khawvel kan thlir a, lam tang lakah pawh kan inthup tlat mai a ni. Hlau chunga dam te hi an lainat awm a, nung ngam lo chunga nung te hi mi hlauhawm an ni. Ni e, mahni inringhlel nun chu a biru thin a, amahah Jekyll and Hyde an awm ziah. Red Indian thufing hi a dik asin. Kan lairilah hian chinghne sual a awm a, chinghne fel a awm bawk a, a pahnih chuan kan khawi kawp ve ve a ni kan chhungah hian. Kan vulh len zawk zawk hian min thunun mai a lo ni. Chinghne sual hi lemchan thiam a nia, hlim tak, zei tak, rual pawl thiam tak, rintlak tak leh midangte fuihtu ni awm takin a inlantir thiam tial tial a, pawn lama lemchan a thiam ang zelin a kawr a chhah tial tial thung a, chhung lamah amah a inrinhlelhna a nasa tial tial thung bawk a, a pawn lam nun lantir chu a takah a ni lo tih a hrechiang tial tial ang. A inthup tlat avangin a chhung lama amah a inrinhlelhna hmuhpuitu a hua ang a, a lemchanna a tak anga faksaktu apiang a lawm ang. Pawn lamah chhun lai ang maiin a eng ang, chhung lamah zan lai ang maiin a thim thung ang, a reiah chuan thim a mil zawk ang. Kohhran hruaitu a nih chuan kohhran mamawh leh hmabak zawng zawng hria angin a inlantir mahna. YMA hruaitu a nih pawhin chuti bawk. Doctor a nih pawhin mi aia thiam fal ang deuhin a inlantir mahna. Ram hruaitu a nih pawhin ramri buai leh traffic zam chinfel dan tur thuruk te mi aia hria angin a inlantir mai thei asin. Chhungrilah erawh chuan a hre tak tak lo tih hre chiang bertu chu amah chu a ni si ang. A game nuam tih chu inbihruk siak te, inbar a khaih te, indai khalh te a ni mai thei. Chu chu zahpui a hnekin a chakna hnarah a ngai zawk mai thei. Mi hma a hlim tak, chhungril a thim tak, tha duh anga lang, duh che ru deuh an ni palh thei a ni. Le, thuruk i sawi teh ang. Mahni inringhleltu chuan a mualphona lantir theitu reng reng chu thup tumin thuruk angin a vawng zel. A thuruk ngah chu mualphona ni lovin ropuina ah a ngai zawk ang. Transparency chu a hlauh ber a ni bawk ang. Dan zawmtu aiin pehhel thiam a ngaisang ang. Chu a nun thuruk, thuhruk ril tak nunpui dawklak tawh chuan a tawpah chuan mihring hi a dawt var sawi lova survive thei lo ang hialah a ngai mai ang. Amah a thuruk chhe tak awm ang tho chu midangte nunah pawh awm ngei tura a ngai a, engkim a ringhlel a, engkim laka inven ngaiin a hria a, engkim a hlau a, miin thudik pawh sawi se, an party leh an kohhran pawl fakna a nih loh chuan a ep vek mai a, a nun a inhawng ngai lo a ni. Thuruk vawn nei lo kan awm lo ti rawh u, mahse i thuruk vawn te kha lo en nawn leh teh. Midangte mualpho i hlauh avanga i vawn nge tam, nangmah i mualpho i hlauh avanga i vawn le. I khua leh tui te, i kohhran member te, i thenrual te, i thenawm khawveng te mualpho tur i venpuina a nih chuan a tul mai thei. Pastor te, kohhran upa te, councellor te chuan mi thuruk an kawl teuh reng a ni. Mahse nangmah i inhumhalhna thuruk a tam daih zawk lo maw tunah khan? Kei pawh ka ni maithei asin. Ka Mizopui ka hum duh vanga thuruk ka vawn nge tam, ka vai khawi ka humhalh duh vanga ka thuruk vawn le. Contract hnathawk tura ka Mizopui aia vai ka duhsak zawk theihna tur hian thuruk engzat nge ka neih belh ngai ang le? Chutah chuan ka kawchhunga chinghne sual chu nge chinghne fel chu chaw ka pek zawk tih a lo lang mai ang. Chhungkaw pa berena nupui fanaute laka thuruk a ngah lutuk tawh chuan inrinhlelh tawnna in chhungkuaah ro a rel thin. An hausak zawh poh leh an tlafal nasa anga an lainate bulah aiin an khawlai thiante bulah an thawveng zawk fo vang. Kan Mizo puite bulah aiin kan vai khawi te bulah kan thawveng zawk tan a ni ve ta lo maw? Mizo contractor nena eiruk thuruk vawn dun chu a darh thut thei tih te pawh kan hria a ni lawm ni? Mizo aiin vai an felin an tha bik tihna a ni lo, eiruk thuruk vawnpui an awlsam zawk a ni mai thei. Tichuan, thupui vai tur pawhin thuruk hre lo Mizo officer ai chuan thuruk hre sa vai sumdawng kan mamawh hun a thleng tan a ni mai thei. Engpawh chu ni se, kan sawi aiin kan tih a pawimawh fo. Miin lemchan hmanga khawvela hmachhawn dawk lak tawh chuan a lemchan chu a tak emaw tia Mi a bum emaw tih laiin amah a inbum hmasa ziah. Mahse, kan lemchan chu kan sawiah ni lovin kan tihah a lan chhuah hun a thleng tho tho. Hun a liam a, hmuam sen loh phuh palh hun a lo thleng a, kut hum pharh hun a lo thleng a, inpharh rualin kan inphawrh mualpho tho tho. Lalin ka upa min te chu ring ngam lo ta tlat ila, an laka zep ngah ta tial tial ila, ka tawngkam kha la thlum mahse ka nun kha a kha tan tihna a ni. Tin min ringhleltu dinhmun a san zawh poh leh rin ngam loh nih hi na ka ti. Phut khat pakhatin ka ring hlawl lo che min ti se ka khing uaih uaih lovang, ka hmangaih berin ka ring lo che min ti ta se ka mut a tui kher lovang. Vawiinah hian kan Cabinet Minister zingah mutui lo riauin awm em? Rin hlawh lova in ngaiin awm em? Thingtlangah pawh in Village Council ti pheltu hi in rintawn ngam lohna a ni em? Khawngaih takin heng hi thleng lul suh se, ram leh mipui hian kan tuar a nia. Thurawn lak chungchang i sawi teh ang. Mahni a ding thei chu kan awm hauh lo. Kan dinhmun a san poh leh thurawn dawn kan mamawh alawm. Mahse tu thurawn nge kan lak thin le? Thufingin i thian kawm min hrilh la, Tunge i nih ka hrilh thei ang che a lo tih ang hian i mi rin zawng leh i thurawn lakna min hrilh la, i hma lak tum dan kan sawi nual theiin ka ring. Inkhawm ngai lo thurawn i lak fo chuan inkhawm i ngai nep mai ang. Dan peh hel ching thurawn i lak fo chuan dan kengkawhtu pawh ni la, dan peh hel i duh mai ang. Eiruk ching thurawn i lak chuan eiruk hmanga inchinfel dan i zawng mai ang. Mi thlim ching thurawn i lak chuan midangte thlim lova chinfel theih loh i ngah vat ang. Mahni pawl hruai bum lova hruai thiam lo hruaitu kan awm tawh em aw? Yma kalphung peh hel zawnga yma hruaitu kan awm tawh em aw? Sorkar dan leh kalphung thup ngai nei tlat chunga sorkar hruai kan awm em? Mi bum thiam i ngaisang ru riau tawh em? Inngaihtuah ang u, kan thurawn lakna a dik lo a ni maithei asin. Tin, kan nihna dik tak hi Kan sawi aiin kan tihah a lang chhuak zel. Pawn lamah kan enkawl department chu fak hluau hluau mah ila, chu department chu kan thlim tlat thei. An hriat lova thil tih kan tum tlat thei. Kan humhalh tur official chu tih mualpho kan tum ru tlat thei. Kan hum tur hi kan hrem tlat thei. A ziakah chuan dan siama kengkawhtu ka ni alawm. A takah chuan dan peh hel ruk tum tlat ka ni mahna. Mizo kuta rul kua ka zen a rem loh chuan vai kutin rul kua ka zen mai thei. Pawn lamah sorkar neitu lu ni mah ila, chhung lamah sorkar ka do ru ngar ngar mai thei asin. Kei ngei pawh hi zuk leh hmuam sawisel chunga a ru ka tih ching ka ni mai thei asin. Kan sawi dan aiin kan tih danah a lang chhuak mai thin. Tin, a chhan hi a pawimawh ziah. Kan thil sawi leh kan tih aiin kan tih chhan a pawimawh. Hausak te hi kan tum tawp thenkhat chuan politician chu kan ni alawm, mahse kan sum hrawm a nat tak vak chhan chu inthlan leh huna inleitlin kan tum vang a nih kan ring thup. Engvanga sum hmachhuan nge kan nih? Kan tum chu ram rawngbâwl a ni lo, hausak a ni mai, a kailawnah politics kan hmang lek fang a ni. Hausakna kailawn atana doctor, engineer, eng hna pawh hmang kan awm em? In thawhpuite an va zahawm em? Dik taka service pe chhuaktu te an zahawm thin, nangin hausakna ni lo hmang ang maw? Chutiang bawkin candidate thenkhat chuan tlin dan pangngaia tling tlakah leh tling phakah an inngai tawh lo va, an insit tlat a, an inringhlel a, an inring zo tawk tawh lo a ni. Sum vawrh lova tling thei lo turah an inngai tlat. Mahni inrin ngam lohna bawk a nih chu. A dang leh chu lal lo ngam lo hruaitu an awm thei dawn, an lal lo ngam tawh lo. An kum leh an hriselna leh thil dang han en pawhin an hahchawlh a hun tawh. An pawl leh party tan pawh hnawk an ni tawh. An mahni pawh an inhria, mahse an sul hnu tawp hailan an hlau tlat, an mualpho dawn tlat, tan in bang an zut dawn tlat. Hlauh an nei a ni. Chumi hlauh vanga lal lo ngam tawh lo te tluka mi hlauhawm chu an awm lo. Lal lo ngam lo te hian anmahni vote lo ngam lo turin mipui min ai khirh an la tum dawn, hei tak hi i hla vang u. A dawt leh chu dawk lak rilru natna a ni. Kutkem nei kan hria kleptomaniac chu rilru lam natna vei an ni. Thil ru lovin an awm thiam lo. Dan bawhchhe dawk lak pawhin bawhchhe lova nun a thiam lo. Ei ru dawk lak pawhin ei ru lova chhungkaw din ngaihna a hre lo. Rual pawl ve zo lo tura inngai tlat mai a ni. Heng hi mahni inrinhlelhna rilru lam natna a ni. A dawt leh chu nihna nei lova nep a inhria kan awm bawk. Pawl hruaitu leh kohhran rawngbawltua an ruat lova nep ta riau a inhria te pawh hi awm thei a ni. Heng hi mahni inrinhlelhna tho a ni. Pension ruala tliak hnawp te pawh kan awm hi. Kan officer na kha lian pui niah kan lo ngai a, kha thil tel lo khan kan lo inring ngam reng reng lo a ni maithei asin. Politician te pawh hi chutiang chu i ni palh thei. Politics hi ram hmangaihna anga ngai lova, eizawnna anga ngai tlat tawh, party worker langsar ni lo thiam tawh lo, mla nih lo a zak tlat tawh, tlin loh dawn ai chuan hmanraw tawp ber pawh hman hreh tawh lo in ni ve palh thei a nia. Kei ngei pawh hi ram ka hmangaih vang ni lova, maw chapo vanga heng thu hi sawi ka lo ni reng palh thei asin, lal leh lar kan duhna ai hian kan duh chhan chhungril, kan thuruk chhungril theuh hi in en nawn ang u. Mahni kan inrin ngam tawh loh vang a ni em? Thuruk chhe pui pui kan ngah lutuk tawh vang a ni em? Thuneihna nei lova awm kan thiam tawh loh vang a ni em? Mahni theuh inngaihtuah nawn leh ang u. Engpawh ni se kan vai hian i harh teh ang u. Mizo hian Mizo lo chu rin tur dang kan nei lova, thenawm khawveng te rin ngamna hi Kristian puitling zia a ni. Mahni unau te rin ngam te pawh hi i zir teh ang u. I pianpui ngei pawh i rin ngam loh tlat chuan a pawisa kawlsak tulin i hre tlat mai ang. Inringhlel tura siam kan ni lo. Inringtawna intichak tawn tura Pathianin a buatsaih kan ni asin. Ram hruaitute u, in mipuite hi kan fel lo tih kan hria e. Famkim lohna tam tak nei kan ni. Mahse khawngaih takin min ring ngam rawh u. Pa in fa a rin lovin tunge a rin tawh chuan ang? Kawng siamah min ring ngam lova, airport chei turin vai rim nam lo chu in ring ngam lova, kuhva tawlh leh khap dan turah leh zel pawh thuruk hre phak lovah Mizo hi min dah suh u. Mizo phatsan chunga Mizo chunga rorel tum hi van ek khum tum ang mai a tih a tih ngeih loh thil a ni. Mipuiin hruaitu kan thlak thei, hruaituin mipuiin thlak ve thei lo. Thlantlin dang kan nei thei, voters dang erawh chu in nei ngai dawn lo. Vawiinah Mizo aia vai ring zawkin awm a nih pawhin nakinah in hun tawpah chuan vawiina in vai vulh te hian in thlan an laih kan phal dawn hleinem, Mizo mal chungah ngei kuah che u kan duh dawn asin. A tawp berah chuan inrin ngamna siamtu chu hmangaihna a ni. Ka ngaihzawngin min hmangaih hian ka fel lohna zawng zawng nen min ring ngam tihna a ni. Lalisuan min hmangaih kan tih hian ka famkim lohna zawng zawng ka inhriat aia hrechiang chungin puan hnuai nei hauh lova saruakin leh zakkep nei hauh lova ban pharin kei ringhleltu hian ka lo nghaisa hlum thap dawn tih hre lawk vek chungin rintlak loh hi min ring ngam a, min rawn pan a, min rawn thih chilh asin. Chu inrin ngamna tawp khawk ringtu chu kan ni ta lovem ni? He Kristian sakhaw betu kan nih si chuan A hmangaih te hmangaih let hi kan bat a ni. A rin ngam te rin ngam hi kan bat a ni. Hawh u, min ring ngamtu Krista rilru hi hmachhuan ila, Mizo hi inringhlel lovin inring tawn ngam mawlh ang u.